Ringworm le Saphihrik sehna Vangvat zuk na nu dam hlei thei lo ka experience atangin kan soi ve ange ringworm hi kan fa te khan tlabung kan om lai khan an tui chen na atangin an ron kai honga dam mo khop maya doctor te kan ron thina tum ni thum lai chuan in entira te chuan antifungal soap ang chi te tin ointment luliconazole ti ang chi te min cho a luliconazole ointment te kha to ang renga pakhat kha zathum somnga chuang vel zel kha ni a kan hnoi thina a han hil du ka re hlei thei lova ti chuan an luliconazole lotion kha min cho tel boka chung chu lei mai tur lo om lo wa lo wang de bok nen ka hmu mai thei lova lung leya te long tlaya te pokon thian te min han ngai ven te dam doi dor lian de wa khan an nei mai thei ka tia lo om mai thin lova kan du ang taka kha kan be se ang ta kan hmu mai lo wangin adam mo a ei chi te po min cho a te chuan han ei tir kan hnoi thina are duak ang khan an oma re hlen hlei thei lova te chuan sai ha hian ka zong kual doctor pa khai clinic alo hlo maya te chuan bur ni ka leya bur po hi ml som ni le ml som thuma oma cheng za ni borwel chawani atolo te chuan kan han hnoya an ngei khop maya luliconazole lo suna kha kan bur ni kan han hnoi zo me kha chuan are fai deuh vek maya kan ngai a han that deuh nu khan kan lo mang hil deuh bok nen kan hnoi chun chum lo waron om le don det khiana oma ti chuan bur khat luliconazole lo suna kha ka han le ml som thuma kha chumi kan hnoi zo me chuan are fai ta vek maya kan lom khop maya damdawi sang le eitur kan leina a khan cheng sang thum li don lai chuan in seng manen kan in seng teuh man maya no pang tan chun thakan an hiat lo thei si lawan lo in hiat pun le thin kha ni a tiang chuan luliconazole lotion kha kan han noi atang kha chuan bor thum vel kan noi zo me chuan are fai ta vek mai hei kum khat chuang fe chu ringworm om thina kha nei mi lovin adam hlen ta mak maya kan lom khop mai chu wang chuan khatiang ang chi ringworm le engamo khatiang thak lampang lo mang ang fe to ten om chuan in that pui hlo takin kan han hril hre ve hrim du cheu ni a doctor ron hi a that ber walin doctor ron hlei thei lo na hmun thingtlang lama te om kan ni fo thina wang hian du anga doctor han pan mai te lo rem chang vek lo fowa vun pon langa hnoi ani mai awangin har nge ni taksatana hlo omno tuktura kan ngai lova tin heng ringworm le ngam thak te hi hnoi combination tamlu tuk ang chi ringgat kan ti ang chi te koredam kan ti ang chi te chu hnoi lo a tha a heng hian ati zual du an te doctor ten chu wang chong combination tamlu tuk lo he teng luliconazole ho hi min cho khani wangin kan serve du chewa tin a thak dana zirin doctor pan ngai te chu du thu sa mani ka ti kha amaro chu doctor pan rem chan lo na chuan hemi luliconazole lotion hi kan ngei ya kan dampui tlat mai wangin midang enga molo mang ang deuh lo boi fe to ten om chuan khang kha kan that pui berani ti kha kan han ser du chewani tin Vangvat zuk hi ka huwa a min zuk na hnuwa hian ti hian aduma thak thina mun thum laya tun fur vela po khan tiang hian kan han Vangvat zuk na hnu kha dam thei lo kha kan neya tin Saphihrik sehna po hi a huaisual chuan tiang hian a oma hemi chu ko gulaka hmu rem chan photo kan hmang mai ani chumi thaka chuan hemi probinate gmt hi ka hnoi rista de uringot maya a thak kanin ema wang khan chung ka ngei viang maya tum ni thum vel ka hnoi khana thaka re a ma se thaka han re khan lo hnoi thei ngil kha ol dewa ka thei ngil le thina aron thak le a chumi nuwa chuan regular zokin ka hnoi ta a tumnga tum ruk vel lai ka hnoi nuwa phe ka chuan a thak hi om tami lo mai he ka lom khop maya Saphihrik min sehna le Vangvat min zukna khami huaisual kha ti hian adam hlen maka zo dam doi nge ni thingdol pil ti ang reng te le engamo te po kha a than ti thowa amaro chu ai ma chuan
vai damdawi han siam ngei ma hi ka ring zok thina zo damdawi engamo thenom khoweng ten chutiang khatiang chun than ti hi a then chun an that pui tho rual hian hei chuanin vai damdawi siam ngei mai a hi karin deuh zok awang hian engpo hi kan han noi kha ani a hei chung khatiang ang chi Saphihrik sehna le Vangvat zukna huaisual ang chi in lo nei ve hlo ani chuan in mang ang dewa adam hlei thelo ni chuan global gm tuna ka hnoi ang chi a hi han hnoi ve chin ma ula in that pui hlo chuan alo mom don emai kan dam pui te hi chu soilo om har emai a chu wang chuan ke pon kan dam pui ngei kha soilovin ka om thei bik lo ani channel hi khongaya min lo subscribe sak turin kan som du chewa khongain like le subscribe min lo ti sakram ula ti kha ka han ngen tel du chewani lalpan mal som zel chu ro se